an pasal tha no lian wang tak mewin an nun zu an tum ta kha ni ya hemi zanero an thuwak thlak dan chu hril lok an tum hau lo thung a chan chu an ma ni kha chak zok din huna ding ta zok se tuna Thingsen khuwa hi khuwa tia chhal tur om to hau om si lova Thingsen mi Káwl Tlangpela bung somlina ziak tu Tmawii chu tianga thilangai tu no lai chuan leng nar ar po ron khuang thlei thlein lalmual ar pachhiar khuan chuan bul ron tranin tuikhur veng mong lama chuan riliam ta chia chia an mi man te veng tu tur chuin da in an mi man te zinga mi no lian pum po chuan hemi zan hi chu anaw te an da khom na chuan akut le ke phur chunga ri ave dil tlata wangin an rip siama chuan riak ve ta a hi no lian pum tia chhiar tur ani poi hming ani a ti in min ron hrila alom om thin hle mai chhiar dik lo te dik zok kanin hril sel thin don nia mang ang le ril ruha taka om mek nem tu bera tangin an lakalal ro rel chu theve vek ma se lalpa berin lapuan chualo ati mio wangin tu hne na ma asoi chuak hau lo chung te hlei chuan mi ze that zia puang chuak chiang ting mai bok sia aruk tak chuan a che zia chu Thingsen khomi ama hre chiang mana piang chuan ne ru em mai ani zing khowar nai lama chuan an mi hren te omna chuan thomaron om deuh laya tong rilong long le hanin hnial deuh bab thomani an zinga ro sang na ber mai le bok thang kai zaweng tu ni bok trial nok chuan mei nei takin no lian pum chu tong khum fo maya bok thang thi chana apu ol lo mai nen chu mai po ala ni lo tlan chua tum ut renga atu ka thi mai to turein ngai ani bok ne na phun chiar kher mai nang mi phat san ching wang hi ani bok thang po hun lo pial ra la loi ni ati vei thul no lian pum chuan ngoi rengin angai thamai maya inti boile in ngir ngau hun ani mol hian a hrelo ani chuti lai chuan an ma ni veng tu te chumi pathum bokin ron chokin an tong ria tang chuan zahlira Tlangpela le zacheu an ni ti no lian pum chuan a hrathei ngal ruak renga engti saklo ma se aom na hmuna chuan a lo thlamuan pui ve em mai ani zan khuai na naw te bula omma se no lian pum chuan lalpa huan ro rel chu soi chuak hau lova anaw te zinga lungai zuale ro a thei anga hne min a thlamuan pa reng thunga tlan chu tumemo ko mo han bol ran la trial nok ti lo chuan om hek lo khowar tur leilung po aron lang tran taru mai mitang ho chuan chu khowar tur chuan nun top na ni ngei ringin na men lo hian an hupur maya an hupur wangero in khuwa war lo pha mai ni lovina war tol mek chuan ni si anau pang zual deuh le chung te ngai tu tur nei ho an mang an em lai chuan a hran pa chobik nei chi si lo hian trial nok chu phun bulbul renga no lian pum chuan khapin han beng dai tum te ma se phat san turia ka puina chole takhur khur zoka an tan nala chu chepin hanin ngir ngau na mun tur hian imol si lo zaidam taka an pasal thakhap na po zom du talo chu haider tum hlema se Thingsen mi Káwl ho benga thleng lo thei talo ani zahlira chuan treng por chuai mai hian khalaya zong hur ram khatu mo ni ya tumo phat san tui ti chuni chuti takanuni ning to ni chuan lo chuak la do thei kalo zirti rang che aron ti ta cher mai le trial nok po chu ngoi vei kur rowa chuti an buai nok lai chuan khuwa po chu war chiang tran tareng mai trial nok ngoi kur po chu ron por thale in chu khowar chuan nun top na turani ngei ringin ko mo bol le ta an ma ni zinga mi chuti buai zui le in abik takin an zinga mei thai fa panei chun telve zabil chu chung tlak na satamaya chu tak chu no lian pum chuan lo khap vatin a khap tu chop chuan a chau ta kuk mai si chuta pasal thazaidam no lian pum thina thok ta tlat mai le trial nok engei hria ta heti khopa kan chunga chan ngai chung poi lo phun noi reng mai ni ngoi chuin siam thata hne heti ngai ti zel don ani chuan tok te se ingam ka ngama i chau po ka chowe ati ta mak mai le
an ma ni zinga ngei buaina om du lovin thel tum engang ma se trial nok om dan chuan a lunga ti oi thei tangang lo ani an hma loka an zalen na tur ni ron chuak don ti po an pasal tha hian na hrarenga chu wanga hei chen do thei po hian i nge ma se trial nok hinung dam po in chuak se an buaina za khuwa la thlen nge ring ta zawk ani an ma ni veng tu ten hena chuan pasal tha te u min lo hra thiam ula he kan buaina bul pui trial nok hi aduang taka che than phal sak te ta u ain chhir lo tura ngayang ati ta nge a an ma ni veng tu hola chu phur phura lo tangin an ni tan chuan poimong bal pakhat ve mai chu engte ual ni hek lo le an kut phur na chu phel sak ve in an tan na bul mual rem laia chuan an chhuat tamai no lian pum chuan trial nok idu chuan in hnuk dok ro le kan hma loka nun na nge lo thleng don thi na ti po kan hriat lo hi chuti lai karama ni le ma ni lo in ti buai zong ati ngei lo ani hi hun ka pe che ati chuak sapa trial nok la mi chapo chi lo ni box si nen ka lui lak lo chuan i lu ka la ang nang mani khuale tui phat san tu ma hian ka tlo mai lo ange ka that lo che ni point kan lal hnen kan thlen huna chuan nuami sa hau lawang ti hrero alo tilet ve mi mai si chem ve mangan ni boka man roin anga chuan trial nok chu lo zam lo na sakhop mai si ania nu chero le trial nok chu ron dok chuak puata no lian pum lu tho pernol chu tum berani chuti line no lian pum chuin herzo in a kun ngal thut boka trial nok nam ron vai lo bumpa chuan a vir chuak zok boka trial nok kai za chu thlep nok khop chuan a tlo ta sok maya thing thri drop pa in trial nok chu lei chara chuan a bok ta thlora a nam hum la chuat luk zong chuan a thlau bol mai le ngal nen no lian pum chuan kuthak zui du silo hian trial nok tlu chu din chil zui zata chukmel run chung hian tha kher che hi ka tumani lo amai ro chuin siam that tum lo hetia ko moi bol zel don ani chuan tha hre na chaka nei hau lo bok tho thuai ro ati vin thota mirin om lo trial nok po chu tlom mel taka tho truin no lian pum sir lama chuan a dok thuta hantlo thal thuai mai tuma ke alek kang fel chi ti chuan no lian pum chem chu phezoka trial nok kerek chu ru langwar thot khopina ke ar tui thleng chuan a thel ta thot maya rak tur chungin trial nok chuan an chia phu chuak thota phatsan tuten om thipua ro kan lal thong lian ka mu hun chuan nuami salo te ang chu ati zui nu mai no lian pum la chuan ani chu kan lal meli mu ve to don hleinem ti pa chuan a nam chu lek kang oi mana chuti lai tak chuan pasal tha te u kha enge ni mai ti rian hriat chuan an hoirual thot hloma Thingsen mi Káwl ho chuan lo soi zung in trial nok chuan a phu to ka hmua an ngai mi hlom tamai ani chuta lalpa than hrang ale khon bol upa ho churon thleng ngal zatin trial nok hliam po chu hrelo ang mai hian lal lei kapuya chuan an chuang kai ngal zata an mi man ho la hlau thawng zetin an lo thodep dep hloma a then phei chuan an hun top thleng tur riaka ngai nan mang ang tak zetani lalpa chu lei kapui sang para chuan handing lu ina kuta han phar zawa trial nok te in be thom hri a lo kal khom mi pui po an lo tam man khop mai lalpan kuta phar chuan thom mam po re ngal duakin lalpa lam chuan hoi ta thupa heile ka khuale tuidu takteu kan muang hian mi man kan neya an poi kan soi hau lo chung po kan poi soi mai ni lo he kan wang khuwa nge ram thaka ke ni a chunga cheng po min chimi vek du tu khiang zor khuwa te hi ni zana kan rel fel tong in an pasal tha no lian pum fin na le min ngen na zara tuma nun na chan ombel to lovin an vai hian chhuwa vekila kan ti ta khania tuk chuan te han bar zo zetila adua piang chuan an ma ni khuwa khiang zol panin min liam san theyang amai ro chu ko mo bol le buaina siama kan khuwa ron ti buai le du tur chi ro kan dim lo khopang aron ti ta an be seilo lu to ka chu tiang thu an han hreta chuan hoi ka ho hlom mai le
chuta rol tharmang an luata wanga lo trap deuh fai zabil ngei mai kharon au chuak hlutin lalpa triau ral khuama nila i khuale tuya kan chen ve min phal sak theyangem heti malal ngil nei le do thei hi kala hrengai hau lo mai amai ro chu kanu nen chaw khosa kan nia wangin kanu ero ka han hruai min phal sakla aron ti chuak ta phong mai chuti line trial nokero chu thu hriat le ama loka lo khosak dan in cycle lutuk chuan angai na hrelovin angoi tir tarenga phatsan tu tialo ko sok la in ama nun na da kham meunan ta nangen sakreng lo ni sia amai ro chumi chapole ril rubutut takania wangin ngai dam di lemo lom thuan soitur khop chuan atlom thei der lo thunga poi tlangwalte an ma ni kholaman liam don chuan trial nok tan kal ve ngai na om ta hek lo le a chapovina nu na cheboka an naute hola in zone an tum der mai box si lo an tan na mun ngaya chuan an kalsan ta top mai ani thupa choyemo ngai dam dil ta ka ruangin an pasal tha no lian pum thla chu tong le na satamai zoka a ho ve theilo chana apu ol lo mai bok nen ngoi rengin no lian pum le rol thar zabil chu lo kir le nal nalin buaina za khuwa thlen tam mai ti in trial nok chuan da thata thena a khonei tu lam la in engtin an ti hlei lova an thlir liam ve top mai ani an kal liam felta mo ti chuan Thingsen mi kol ho chuan an zui ve ta phat maya trial lui thlenga en zui en tumani buaina le har satna newa om renga an duangin an ma ni lo lam hna la an thokman hlom si lo ruwa tui that kumani in thlai le bua that rualin nimla chu thang chak ve em tho mai si no lian pum chuan zui tu an nei kha ring ru sa ran renga an zinga ko mo bol pe ber trial no ko om to lo buka tluang taka naute chu kalpuin khuwa tanga hlatok fangan kal nu chuan naute hne na chuan tikhan muang lutuk lovin lo han kal ta ula phim khurnai ro lo ngai su ke chunung dol tu tan muangin karon kalange triau lui kama in mu kan tum don nia ti ina toy khomuang zui ta a anma ni zinga khan trial nok laina hnai om ve wangin khuan thlen huna po buainan ma chon le ngal ngei ringin an hnung lama lo kal nge yarin Thingsen pasal tha te chu lo mu adu pa fomani hun le ni te liam zelin kumsu la veya reilo te a bu senga hun mai don ta Thingsen khuwa po an thlo mala ka fu bok nen zu le waten za ngai se hop khop nei tur mai ba ka an kham chuang thar tur an kat nuk melani mi pahola in bu chil na tur le chhun khom na tur an ril ru in an tin zon ngal fur maya chuti pa chuan an bu vengin ramlama an riak lut fur boka wawa chuan perngau te kain waw shul niman sam fai boka zaw khata om ti taka Thingsen mi kol ho po an zaw thlam lian bera chuan riak khomin chome zongin an wak pa reng boka among bera lo nei Tlangpela te lo atanga tranin waw nim chuan sam chho pop popa an ti pa reng boka waw sam lo le mei chawaw lo chuan pong tual du an tingaya keini waw le kan mei chia te zong an pil kuk to ang chu zahlira ber chuan ron ti zukin an nui le ham thina chutianga hlim taka thok zel chung chuan alu beralo nei zahlira waw thleng chuan an sam zo ta der mai tlailama ramwa pa tuman ni boka ma taka thlam panin cholpa chuan an tlai zanria tur an bol sa mol boka chuti lai chuan an omna thlam bula trong long chu hria in sai ngura chu thlam kai trena chuan avadak chuak thuaya khai kan walu pa tela ni rengin lo cholut ve to kha khoilam hoya truan tum nge in ni hlom le ti ina lo chiau au ngala e khai lalfa pala ni rengin ve te tlat cha chuan an soi tum po an soi zo ma chuan phai phorama lalfa pa le fa palawan omlo ti ina lo chon deuh muka an walu pa te po chunui tu chungin thlama chuan an lut ve ta zoka an lalfa pa in ngai tlom zia hi an chuang ru em thin reng ani an eirel po zo to in muang chang lutuk lo chuan an pi ram ngolama chuan wa tumin an in siam ta sanga walupa siam ku ngale ro chu po chulama wa tum tho chuan lo ni bok nen
an cho chum hai tho sek sok chu bar zung zung in abang la om chuan boka anin zui chuak ta dam dama karlova thlo lai fai buin the thil su su to chu pelin vaw chung chuan lut ta thuaya vawan lut fel or ti chuan ram ngodur chuan thleng chop chilani tamai boka valupa chuan nan kalna lam tur theu churuat zung zung in mani kalna tur pan chuan anin thendar ta siawa chulai mun anin thenna bul mai korte kama bok chuan in mu khom lea anti ta boka thanglam le chaklam tuam tura pani ve ve an kal lain an pi ruam rai phar thazet chu za chewale tlangpela chuan lut ve chi in fing ni lo liam an lakal om lo ve an pi maya chuan sangal nimo han tlak deuh bab thom an thetapang mai le engma soilawa in mel zokin ma niom na sir zon ve ve a chuan an in then phoka thom dim takin chu thom an hriat na lam chuan pan ta hriau hriau mai chuta an thom hriat na pi mai mual ni om vel atang chuan mei cherol ni ngei tur hiaron ri chuaka arol rik dana la chuan na tur ang hle mai le ngal nen chulai rampil ril ngo chung le ngal atanga hriat atan chuan amak ve em bokatin ni pasal thapani po chuan ma niom mun ve ve atang chuan an ding data lau wang ni hau lovin makti luat wang zoka ding an ni nge a karlova an thom hriat ma sakna zok chu thlengin ngal chang lian zet mai hi thing bul zol ti tia hian alo bok sop deuh nul maya ngal chang omdan nan han mu chiang chu alu lam har melang reng sia chu tia cha chang lowa om tlat mai chu akelama chuan hliam emo to suala to ke mo ani an ring ta bera phim khur takan ve nai lai chuan chu ngal chang la chu thin rim mel tak hian atlak le bup thin sia engpo ni se chu sa chu chin fel phota apia laman thom hriat chu vapo thazokin an theta a zachewa chuan tlangpela chu han mel zokin chuti lai tak chuan ni poina mel lai lo ni kher box si nen chu sa chu kap turin an in hnon ve ve chuan ni tamaya ama ero chu pia lama mi hring na tur ri ni om takan hriat awang chuan hun khoral tam chi ani si lo tlangpelan zachewa han en le chu anila chuan silai polo lalekko hau mai silova chuta tlangpela chuan silai chulekko zatin sangal thin rim tlak deuh bup mai chu chaldara takka tum chuan silai chuan uluk fe hian han tin ta a sangal la chu che thei beralu chuti che sakin tlangpela poin na tum na taka kap fu lo ma se annar kon chho tak maya ver sorin anung lama silai mu chu tlangin na ngong chung deuh sia hian a ko phor maya chu sangal tan chuan han chet le na chi sia zang ani talo rang takawa nai ngal thuain an han bel chiang chule sangal ke hnung lam thapui chu lo chat reng ni in han chet pui chi ni ngal lo chuan man mo taka sangal ruang churapin zachewa chuan hlado han cham wanga chuti chungin sangal tilbor chutlang pela chuan alo hlep fel diam to a silai zen hlang zachewa na ka pu dur rual deuh tho chuan thoman thazui zata rang takan hoi chuanak chuan poi pasal tha ti hriat tak mai hian bulmaya chuan loading wang to in silai man than ti hriat zet mai hi keng boka anung maya chuan rol tharin thazo mel fe mai hian ron nai ve ngal ruak boka an mel takan en chian ma hau po chuan an saka chuliam chau sa ani awangin lo tran fune motum nala an nei heklo chuta poi pasal tha zok churon tong chuakin an be seilo lam takalaron soizui boka ngun takan han entaka chuan chu thuron soitu chu tu dang ni lovin poi pasal tha nolian pum chulo ni rengin e khai nangni po chu helama ingti ziange ani ngai invaron tlahlate dai vele ti in za chewa chuan alo le zo khawa a mela la chuan ngai dan han hriat mai thei hau lo tur hian a khosatlat mai boxia chuta nolian pum chuan ni e pasal tha teu hein khoram wal kan ron dai lu ti na em ni keini chumin hriat ang khan in khuale tuini be sein kan ron in zui chuak ve ta hlol chuania hei kabulami hi zabilani in anu trial meninen min zui ve buka kan lalten min ron zui don emapo kan shari lawani kan local na lama kong mumal zo theilovin ram palai lenga kan ron rin kal mop mai sia
van nei thlak takin nang ni kan hmu hlo chewa kan thla ngam song song mai ani hi a han ti dam thlara athu soi chu ti tak mai ba ka za chewa chuan alo hril fia zung zung boka za chewa le tlangpela tan po eng ti han ti le chuan ngai na om hek lo le an silai ka thom le hlado cham ri hria an thian tela an ron thleng chop chil ve mai bok si nen valupa te kuta chuan an handa tangot peka valupa ro chuan an boruak ton mek chu bulatanga soitir le in chutan soina enga chuan an saka po chu no lian pum te sa hliam nge yalo ni bok nen har chuak thut ni om tak hian tlangpela chuan ucheu mi chemang ang orol kan hriat kha a han ti phong maya ni tak kha eng ti zia nge ni mai mang ang orol ni nge in kan hria a chumi pana kan ron kal line he sa hi kan hmu ma sata bok si ani ti in za chewa chuan alo tui ni thuai boka chuti an buainak nak lai chuan khuwa po alo hniam rui man tamai an saka chu phok khlok khlokin an chhol chin thlapa zabila te hruai chu zuin an pia mual ni na kor ruam ram rem lai do hmeichhia le no panglo om na chuan va po ta hlol mai no lian pum fa te pathum le anupui zabila nu nen an lo nia no pang hanti mai tur chu pakhat no lian pum fate ber mi pa no pang har awang zet mai hiom bokani zabila nu chu an lo bial lai laya chutian pa berle mi khol hriat ngai lo an ron lang chuan hoi phok ngal deuh hra mai renga nima selavalu pa ro chuan nel om zeta han nui sukin tongero tongma se chungmi te chuan hreom poin an om hleilova zachew bok chuan han hril fia le ngal zata an thut bial trai mai zabila nu chuan han en chien nak chuan a chon thapui chatel si lo hian ati rol thalaya chuan awang tan zong hian a chon ti chu lo thler duai maya a hliam an sat deuh wang ni mo thisenero chu tilutuk chuan lo chuak hau lo thung mai valupa chuan ramhmul dam doi hriat ang chu hnoi zung zungin an thiamang ang chuan ati sa thlera chuan an chuk tua uluk takin ramhmul dam doi nen chuan an tuam hnan ta thlapa khuat lai zel sia wang chuan muang chan chi ni to hek lo zabila nu la ama han kal thei zia zang ani bok si lo han in zon don se ram hnuai kong mu mal lo nen zabila la in an thuam nei ang anu nen an phur chu phurangai ve bok si no lian pum te chung la chuti bok chuta zahlir chu ron tho chuak thurin kapi ron bok ro le ti in zabila nu kianga chuan na op niam ta suai mai hanin hnial khotlai na chi ni nga lo chuan pitrial meni po chuan puan kop sei deuh mang chuan zahlir chuan na po fel ta thena ama nulian lo ni lo hlau boka anin zo tok ta viau mai trial meni ero an puak na puan kopin amal pui han rek deuh ta ka chuan a hliam chuan ron tur utina then le chak thina alanga ero na ti le hreom ti mela pudu tlat lo thung zahlir tikhan nang ram chin hria ma lo han hruaila pasal tha le a koi te thlam lo an thlen pui phot mai ta che keinin kan thei angin kan saka kha kan ron buai pui ange hei khuain min thim nan ma hian i che sok ang ukhai ti in valupa siam kunga chuan thu han thla ta zung zunga mani mazo na chuak mo phur na hlen tur chuan an che chuak ta sanga an sa chol chin na mun an va thlen chuan abul nai thing tuai mar thadeu chu chok zotin ana an thel thota amor chu zum thata ka sui zumin an sangal sapho phosho pui chu valupa ro chuan a thil ta zung zunga a thil zo chuan pani ve zonin valupa siam kung ero chuan sangal lu chua kin nu adol ta thunga an ri tham deuh wangin sangal ko chung ero an pai deuh vek thunga ni an ri na thla man thlen chuan khuwa po thim fel zui ta thuaya thla man thlen vele zalira chuan a hliam puak chu dim te angatin an bel nei len ber chuan tuya chuang hlua tuya sat rual chuan no lian pum nu pui nei kimi chuan a thiam anga hliam chu silfai sakin an dam doi nei ang chu hnoi le in thlam tap bula chuan mutna siam saka puan lum thoina mut fel tir ta thana zalira ero a thian te chok turin an hnulama chuan a kir thale tanal nala
thui lu tu ka kalma chuan an ni po chuan ron thleng chop chil ta ngala an saphur te ne na thla man han loi kim zet zong an khat map khop mai le khati an buai tak hluai awang khan an chafun chhuah po chuan lo la ei der lo chuni in na thiala an fun dan ngai chuan an ron phor le ta a chuta valupa siam kunga chuan kan heti ta sia hliam pui tur nei chunga ram lama han zan khua le po chu ti chi do ne moni le engti chuan nge kan ti ang le ti ina thian te chu han mel kual dan dana valupa ro chu chuan lo chang vatin tlangwal pani kholama in tir tamaila akal turten kan chofun khabar sela kan sarep thuk phum sa polom kha ti chuan akal lo zongin kan dam lo ompui pa in sa hi kan lo urmai niang chu aron ti zui zata tlangpela le zalira chuan in mel zoka sai ngurala an buai tira tala trong mi lo kha ania ron pen chua thur pa chuan tite lirnok chobar kherpo ngai mon le ti pa chuan ron ding hluaya zalirala azengai chuak le to in nupui te ngai chuan a bok mo idu le nang main han kal la ti nia nui du hlek lo hian lo ti thum du ta chuti lai chuan dam lo ber churon trong chuakin keima wang chuan tu ma pun buai lo ve hei ka hliam po anuam veo ania in mai eng po ka mungam nang le aron ti nia kapi in thlasung mata che tlangwal kan omalom le ti in tlangpela chuan thlam kai tren pan chu arwal tamaya chuta rol thar zabilala chuan pasal tha te u no pangkan omalom keima ka kalange aron ti vele ta thunga tlom ngai na hia soi lo hian an nuna an lan chu tir mai thin hi avamoi em khati chin kha ni le ta